Hello hello in lo dam tlang in lo tho tha maw ka channel ah ka lo lawm leh vek a cheu vawiin hi November ni 18 thaw leh ni a ni a umm hei zing workout chhungkaw in kan chhuak a umm kan inchhuk thla tah hian F group var parh veng a ni umm pu tractor thang a tih in a nia umm tunge in nge ka hre lo grace a nia. Umm hei pi pani te in pui tei te umm lehlam hi thian pama faka te aw eh hei thian pama faka te kawt thlangah in tha deuh mai lo ding a tu in nge aw niang hei le sa ropui hem hem khawp mai. Umm tah han pawh in tha tak tak a lo ding nual tawh mai a tu in tih hriat hleih theih a ni tawh bik lo a eh pu khuanglian boy te in pamta te in kha khu ta nia si zai a pawn a lo ngai ngawt ang le Nula tlangval hi an awm ve nual tho nanin tho hma paih lo nia tin rama buai avang hianin chhuah vah pawh rem lo pawh a ni maithei a ni ti pawh kap kung a tih ang kha a nia eh awm eng te pawn tho hma hle mai eh sanpiau pawh theih der tawh a ni maw umm a nu sangin eh khai ah vat tui dawn ve chawk hlar hlar mai saw umm he dawr hi vawi khat in chawlh tawh chuan vawi hnih chawlh in duh dawn a umm hei belpuiah pawh sanpiau. Umm sawhchiar chhuanga zing ṭam hnem ei duh tan hnawh puar leh thei ni umm tuna kawng phei hi kawl kulh kal kawng kan ti mai a ka hnung lam kan la tawh lo mai a ka hnung lam kawng phei zar zar kan kal zel chuan kawl kulh kan lut ang tun hi chu tah han bazar lam kan pan a. Umm hei pu hmangaih thang te pawh in an nei tha khawp mai le hian damloh in entir na atan lai te hian sa tichuan hei mi ngei nursery school te mawnga gate ka gate kha a ni ta maw umm. Helai hmun hi Pu Khawliana te colony ti tawh mai ang chu Pu Khawliana te compound leh chheh vel kha ania umm hianin lei alo awm a umm lui lehlam zawng saw lam zawng saw tah hian F group ania tichuan sikul lei lehlam chin hi. Hmm tah hian B group a ni tichuan hei hi eh u Ramdinthar te in a ni a hmm eh thlan a tlam hman loh ang tih va hlauhawm ve tiin ka ti phah pa hmm an en zeuh zeuh dawn nia. Sikul hmasa kha helai hmunah hian a lo ding tawh ta maw tuai bet kan tih kha tun chu an thiat vek tawh ta kan kal pha ve a tuai bet ah te khan a hrang te khan te kan naupan lai kan hlau thei khawp mai a umm. Tah hanah hian ui hi tam khawp mai a. ruk hmang tan chuanin a nel awm loh viau ang umm ih luh zawk teh ang u then hi ama ka chho sikul a hmang a an ti ta maw umm lo ngai ve ngawt ang a hran pahin veng a hnai nan ka kal hman thin lo a sikul an kal leh dawn avangin thil zuar tur pawh saw an lo intin tuah hma khawp mai umm eh saw laia thil zawrhna aw bawr velah sawn ih tun hma khan sikul tha vak lo kha. School in te kha a awm ta maw pawli te kha kan kal ve hman a an thiat vek a sawn building thar te an sa ta a umm chuanin hei kan kal tawh loh hnuah building thar a lo ding kan kal lai kha chuanin heng ho te an la sa miah lo ta tuna building kan hmuh te hi umm tihianin vawiin thleng hian. Sikul kal naupang eng emaw zat an la awm thei a umm chawkidar in chawkidar te pawh hi thangthum lian vel chu an thawk tawh a an rei tawh khawp mai le umm tih kha a nia eh pi teh tho tha maw eh Hei ti hianin kan ball pelh lai chuanin ih exer kan la ve nasa tun chu hei kan kum te lo tam ve tawh a kan ti hlei thei tawh lo a helai te hi ih kan naupan laia kan ball pet na vek kha ania ball ban hi ti zawng hian a awm a tun chu ti zawng hian a awm ta maw kan pet nasa khawp mai tun hma chuan dum veng tih kha ni vangin a dum si a chirhdiak nen. Naupang harna nana chu chhunah sikul chawlh te hian kan va kal a, kan diak haw vek a, dar 12 dar khat bawr velah te chhun kan khel nasa a ni. Aw tun chu hei khel tlak an awm tawh lo ti vel i. Tian te tun chu hmel tian exercise lak dan lo zirtir ang che aw tian te chuan hetah maw hetah hnungah tian tian chuan hei hi tah thu. Ke rang na nia an ti pap pap mai a tun chuan theih tawh lo a ni a a rawn show ve zawk a nih kha umm sikul ah khan kan cham rei deuh a hei khua a lo eng tan ta uar mai. Tukin chu hna loh theih loh a chawlh ve leh a ngai a chuvang tein ka rawn vlog thei ve leh a ni a. An in sawi duat duat hi nuam chiah lo a ti hian lo en thei mai ula hei hi chu han ti tal ang aw chherih i tah han bazar a damdawi zuar pu ramhluna famta te in kha a ni ta maw. Tihian bazar ah pawimawh lei phah in ka inhnawh puar anga umm aw lai pawi chhang lei tur a lo awm a chuan biakin a lo awm leh a aw R E C. Reform Evangelical Church tih a ni umm a thleng hi duh tawk leh hrih phawt mai ang aw he ka pafi aw tha ta rawh hei bazar an thlen tak ah chuan rei lo te in helai te an en leh lawk ila saw lai saw hei vawk vawk zawrh ni nia vawk vawk an lo dah leh teuh mai le. Sangha nula felin sangha a zuar a sangha te kan lei haw a mengthla taih thingpui dawr e u chhuang i dam em e lawm umm tuin chu lungphunna service leader tur inkhawm hruaitu tur ka nih vangin ka hmanhmawh a hei ka rawn ti zung zung mai a. Eh chhe lo tak a ni hei. Ka pi zawn nu aia chhe lo hi chu tah han nuai chuan awm lo ang. Kan i sawm i tih loh hi chu. Zaithiam bawk si. Zaithiam. Aw zaithiam bawk si. Umm tah han nuah chuanin tak takah hmeltha an vanglai pawh hianin vang tak an nia. Zawn hmuh hin harah chuanin an hmeltha bawk a. Aw hna kan chawl a, lungphunna lamah kan tleh dual dawn a ni. Request na awm leh tlat mai a, tun tum chauh kan tiang chu last ah awi u chauh maw aw tite kha lo lungawi mai ru a tul em mai ka rawn ti lang rei tawh lo ang ni dangah mask dawnah te ka rawn interview pui dawn nia aw aw sam rawng thar nen phawt anga an rawn lang nawn leh ang. Umm kan haw der tawh dawn kan duh kan lei zo a sawi ang khan hranpain tumah ka rawn kawm hman dawn lo an thil zawrh pawh kan en viau lo ang program hi darkua ka kal hma ngai dawn si a tih hian kan ti zung zung mai dawn a ni. Tah han bazar lal nu Mapui ka rawn lei dawn ti thil kal vat vat rawh ani hi tah han bazar lal nu ania tah han bazar ah chuanin a lal a thu ber a aw ngai dawn umm eh thil kan theihnghilh dawn vawk chaw te pawh an la lei lo a an lei leh lawk ang aw eh engzah nge nu kawngkuah. I kuangkuah aniam sang hnih maw umm kuangkuah te kan lei haw ang tel khat kha tawk hrih mai anga umm Burma sang hnih ania lei leh lawk ang aw friend te i lei la tui ang em an hling. Ka sir hi hmun a hmel ngam le. An hling nge aw an hling nge friend nge kan lei ang kan ti hei ka inngaihtuah mek a ni an hling aw te hnih kha a tawp mai ang aw. Ngai engzah maw tikhan sanghnih man maw min la kir lo a ni aw sanga ka pe che min la kir lo aw kan haw dawn e aw bazar pawh a la hma deuh vangin an la kal lutuk hlawm lo a umm umm kan haw nal nal dawn in lam in lam kan pan dawn e umm eh aw tluanga tho tha em tluang aw ka la kawm bak ania tluanga pawi tah han tlawm ngai lutuk. Chhiat ni that nia ah kal reng khuangpu a ni umm he hei hotupa pawh lo bazar a ni eh ho zau te pawh aw ka cham rei hman lo a saw thianpa te dawrah sawn petrol a thun theih reng a ni umm umm aw awle tih zawng kha ni mai rawh se ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e bye bye ule.